Thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Tun tumah hian mi tam tak te chak lohna leh hnungtawlh fo na chhan kan en ho dawn a. Chu dinhmun chau tak atanga chakna thar neih dan zirlai pawimawh tak thingkung pakhat atang kan zir ho dawn a ni. Aw le, he thingkung hi in hmu theuh ang a, ngun takin han en teh ule. Enge in rilru ah lo lang? Thil hriat chhuah tir cheu a nei em? A nei mai thei ni ti rawh u. He thingkung thla hi February ni 60 2021 a ka lak kha a ni a. Kan hmuh ang hian kawng laiah tak a awm a, enkawltu a nei lo va, a dawn chhun chu kut thlak a ni. A tirah phei chuan a thi tawh emaw ka ti hial zawk a, kan belhchian chuan a lo la nung tih ka hre chauh a ni. Tah chuan ka rilruah thil a lo lut ta a, he thingkung pawisawi lo zet maiin kut thlak a tawrh nasat zia hi ka ngaihtuahin mihring ni ta sela a va na dawn em tih hi a ni. Helai phei chu a kawr zawng zawng an thel sak zui, a thih an va duhawm em em tawh u, mahse a thi hauh lo nia. He thing ang mai hian hring nunah nek sawrna te, sawichhiatna te, Hekna te, lawm lohna te, hmuhsitna te, erna te leh thil dang tam tak hmangin kutthlak i lo tuar a ni thei. Chu kutthlakna avanga nun beidawng tak leh mahni insit ngawih ngawihin i hring nun i lo hmang mek a nih chuan thaw han la halh la, tumah hian Ka nun min thunun tur a ni lo tiin han insang phek rawh le. He thing pawh hi nasa taka kutthlak a ni a, a hmutute tan chuan a thi tawh a ni anga tih mai tur a nih laiin hei vawiinah chuan a chawrno chu kan hmu leh ta a nih hi. Eng anga neksawr Diriam, sawichhiat leh endawng lo tuar mah ila, hmalam kan pan chhung chuan kan tlawm ngai lo vang. Kan nunah thil tam tak kan tuarin kan paltlang theuh va, kan thil tuar leh tawn te erawh a inang vek lo vang. Kan hring nunin a tawn leh a dai hriat thil te hi kan nun min delbeh tirtu atan kan hmang tur a ni lo va, keimahni zawkin kan thunun tur a ni. Chuvang chuan He thing tlawm takin a than a thulh loh ang hian nang pawh hma lam pan thulh lo la, hnung lama thil awm te chu kalsanin i hmaa hlawhtlinna kawl eng mawi tak thlirin kal zel rawh le. Muang deuh mah se, nitina hma i sawn zel chuan i tum ram chu i thleng ngei ang. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se.